Ka pian leh murna chu Mizoram chhim lampang khaw te reuh te a nia, Sekhum khuaah ka piang a ni. Sangkhat zakua 65 ah khanin pian tharna zawng hian camping leh chhandamna campaign an tih hianin kan kal ve thin a. Naupan lai tangin Sunday School kaikim lawmman ka dawng ve thin a ni. Mahse ka chhungrila hian thlamuanna tak tak ka nei ngai lo a. Sangkhat 65 Krismas dawn khanin Pathian hi kan zawng nasa ve em em mai naupang te te kan la ni, kum 12 chauh kan la ni. Isua neih chakna hi ka nei a, ka chhungril nun hi tui hal ve tlat a ni. Khatianga Sunday School kai kim lawm man te kha la ve thin pawh ni mai langin chhungrila Isua neihna an sawi ang tak tak kha la pawh lo hian ka inhria a. Zan khat chu Christmas lai a ni a, December thla. Kan khua a kan mi hausa hotu puia kan ti a, Pu Laingura Sailo te inah hianin Christmas lenkhawm kan nghat a ni. A hma lawk khan ka cousin brother hian an huana fu ruah min puh a, ka ru si lo a, ka thin a rim tlat mai a, ka ai u zawk mah ni se kan inbakaih ta chat mai a, kan insual chu in ta reng mai. Piantharna zawng reng si khan mi kan sual leh rih a ni. Thangthuama hian min lo pawt thet a, min lo thelh a. Chuti lai tak chuan thingfak hi ka la a, ka zu vawt tak nghek nghek mai a ni. Min lo chelh leh lo che chuan ka vaw hlum thei mai awm e. Ka thinthawk hi a na em em mai thin a naupan lai chuan. Sual kha ka intil ta khawp mai a, min ṭhel a ti chuan Baptist Kohhran a seilian kan ni a, lenkhawmna ah khan ka zu chhuk thla ta a ni chu. Tun ang tlai thim thet thet dawn hian ruai ṭheh zawh ah khanin Gospel chanchin ri chu ngai ru, Kristan thingah tuar ta, Zangaina lui te pung ta, khawngaina luang darh ta. Misual riang vai, i tana thi chu en rawh tih hla hi an lo sa dup dup mai ni. Kei insual zo hlim hlawl kha sual hi ka inti em em mai a. Chhandamna zawng mek ni ve si, engatinge mi ka sual te ka tia, kha lai kawngka bulah khan ka thu a zak tak hian An zai chu an thiam em em mai a, tunah pawh thar ang a la ni chhandamtu nak atang chuan boral suh lai tan Krista thi ta an rawn sa dup dup mai. Ka thinlung i rawn nghawr ta tlat mai a. Misual riang vai i tana thi chu en rawh. An han tih lai piang mai hianin ka lo mai mi chhing kha zak takin ka kun a. Isua Krista khen ve lai ka mitthla lo lang ta tlat mai a ni. Tharlam tak mai hliam thi nuang ang mai hian ka va hmu a. Tunah pawh thar ang a la ni chhandamtu nak atang chuan an han ti chho zel a, kha hla thu khan ka thinlung hian thu rawn sawi dut dut mai ang. Sunday School kal kim vanga chhandam hlawh chhuah tum thin naupang fel nih tum kha ka ni a. Mahse chutah chuan thlamuanna ka hmu lo. Chu hla chuan sa zo dawnin ka hria, Boral sulai tan Krista thi ta. Khek rei sulai thei lai hian lo kal rawh tih chang an han sa thleng chu ka tuar zo lo, inhlan chak ngei lo thleng ta. Khatih laia kan speaker ho tena inhlanna min zirtir dan a chu va din chhuah tawngtaia sual puanga van lama ban phar a, Sual puanna nei Pathian ngaihdam va dil kha a ni a. Chumi ti tur chuan mipui khan thu khat hmur mai sia khainah khan ka ngam ngang lo mai a ni. An sa zo mai dawnin ka hre ta si. Khatih lai Thlarau Thianghlimna ka thinlunga thu sawi laia ka chhan loh chuan min liam san hlen dawn a hriatna ka nei tlat mai a. Tlawm leh zah dawn lo chuan le mipui tlim mur hmah chuan kan ding chhuak a. Ka ban chu van lamah ka phar a, ka vei lamin ka hmai ka hup a. Misual ka ni Lalpa, min ngaidam rawh. Mahse Isua Krista chu ka tan Kraws-ah a thi tawh a ni. Chumi avang chuan ngaihdam ka ni tih ka ring a, ka lal leh chhandamtuah ka rawn pawm ta che ka tih a kan tap ta mai ni chu insum ngainawm tawh lo. Inrin ngaihna pawm tawh lo. Ka thinlungah hian ngaihdam ka ni tih hriatna rinna thlamuanna hi a lo kal a. Ka bianga mittui lo luanga mipui chuan min lo en thup mai chu lo niin kha hla khan nawn ta tlut tlut mai a. Tichuan harhna a lo thleng ta a ni. Khat atang khan Pathian thu hrilh theihna hi ka lo dawng ta nghal a, kum 12 ka ni. Tichuan ka pa Bible chu ka dil a, khang lai kha chuan apa kan la ti a, apa khawi Bible kha ka ti. Torch light hi cell thum a nei a, Chu chauh chu kan khuaa torch light cell thum a awm a ni. Ka inti thei ve khawp mai ka va dil a. Zanah chuan tual laiah Bible chu kan chhiar a, sermon hi lo thleng ta zut zut mai ang. Kan thil tih that vang ni lova, Pathian khawngaihna avang chauha Isua zar vanram kal thei tur kan nihzia hriattiamna mak tak mai hi ka dawng ve ta tlat mai ang. Chu chu mualah chuan kan puang ve tan ta a ni. Mi rereng khan naupang aw ni si, a sermon lah chu puitling sermon a va ang e, an lo ti thin a ni. Sermon kha ka ti thei nghal tlat mai a ni. Ka Bible keu apiang maiah hianin sermon tur kha sentence tin mai hian ka zu hmu tlat mai a. Chutih laia ka hla duh zawng te chu khawvar dawn te hian thuril turin Pathianin min kai tho thin a, zing khawvar dawn hian mualah ka va au thin a ni. Tui finriat ang khawngaihna hi tui liam angin ngil neihna tih te hi ka duh em em mai khawvar dawn hian kan sa thin a. Khawchhak lam varparh arsi an lo en ve ve lai te hianin. Ka chhandam tun ka aiah thih a lo thlang a, nung tlak lo kei misual chhandam nan tih te hi ka duh em em mai a. Tin, Kraws ah chuan thisen lu a luang tih te, Kraws ah chuan thisen lu a awm ti mi khan. Kha hla Lallukhum ropui ber mai chu, hnehtu Lallukhum chu, vana Isua ka hmuh hunah kei pawn ka khum veng tih, kei pawn tih lai takah hianin ka ṭek sawr zel mai a, ka ṭap lo thei lo a ka lawm lutuk hi. Biakchhawna hian Isua Lallukhum ang kha vanah ka khum ve dawn a maw? A van mak dawn ve ka tia ka lim lutuk hi. Ka mittui hi a rawn tla thin a ni he hla sak apiang mai hianin. Hei Lalpan min hmangaih chu van rang ka chak ram kalsanin tih te, a thumak ka sawinin theih loh chu Kalvari chanchin a ni tih te, a khatiang Pathian hmangaihna hla lampanga ka thinlung hi khawih em em mai a, tin a pianna hla te leh lo kalna hla te hian ka lung a ti leng thin bawk a ni. Tawi zawngin kan sawi mai ang a. Tichuan Pathian thuril theihna chu neiin zan tin mai khan mualah Pathianin min au tir ve ta a. Ka hmuh chin apiang mai Pathian thu hi sermon ka dawng thin a ni. Biakinah te fianrial tawngtaina neiin ka va tlaivar thin a. Zing khawvar dawnah khawthim thet thet lai hian ka chhuak a mualah hmun tinah thu ka va sawi thin a. A chang chuan naupang 20 30 te hian min rawn tawiawm thin bawk a. Puitling tengte khan ka thusawina hian min rawn tawiawm a, an lo tap zawih zawih mai thin a ni. Chutiang chuan ka thinlungah hian Isua nena inzawmna nung Pathian Thlarau Thianghlim chen chilhna hi ka lo chhar ve ta tlat mai a ni. Chuan Bible hi ka ngaina em em mai a. Ka thian thenkhatte phei chuan biak Bible-a te min ti thin a. Jacket hnuaiah hian ka zep a, ramhnuai ka kal tur pawh hi Bible tel lo hian ramhnuai ka kal ngai reng reng lo a ni. Chutiang khawp chuan Bible kha ka ngaina a ni. Sawi tur a tam mai, mahse kan kan duai duai ang a. Mizoram kha lo buai ta a ni. Laldenga'n politics a khel a independence Mizoram tan a sual a, India sipai leh Mizo sipai kha a inkap ut ut mai a, kan in kha mnf sipai awmna hmunpui a ni a. Ka farnute thingtlang khaw nula hmeltha an nih ve hlawm thin avang khan an rawn chenchilh ni berah ka hria khalai khan. Kan in hi rifle hi a khat tuar reng mai a, LMG te leh machine gun kan tih heng i puak rang ho te hi a khat dul reng mai a ni. Tichuan vai nen kan inkah chilh ta a, kan khua chu min hal ta a ni. Tichuan Mualthuam khuaah min khalh khawm ta a re thei em em maiin mai an te hi kan Buh chiara chaw ah kan ring a, changel laimu te kan khet chaw ah kan ring a, bahra kan lai chaw ah kan ring a, tiang khan hna kan thawk a, kan ri thei khawp mai lehkha pawh ka zir thei lo a ni. Sangkhua 71 a lo ni a. Pathian thu kha ka tui chil em avang khanin kan khuaah thuhriltu pahnih Pu Lalkhawsiama leh Pu Lalthankamlova Seven Day tirhkoh pahnih an lo kal a, kan inah min rawn thlen chil a ni. Thla khat chhung zet mai zantin Bible study kan nei ta a. An thusawi kha tha em em mai a, hetia ka chhiar a, ka lo chhiar tawh hlir kha a rawn sawi ta chat chat mai a. Amaherawh chu kawng khatah hnialna ka nei a ni. Ka inhnial ta chat mai zan khat chu. Enge ka hnialna tih chuan in thusawi a that tehlul nen hei zantin Bible kan zir a. Thawhlehna thu te, chhandamna te, thiam chantirna te engkim mai kha tha ka ti. Amah erawh chu chawlhni in serh tlat lo mai ang. Inrinni in chawl tlat mai hi in kal sual a ni ka ti a, kan inbei ta a ni. Anni khan ngawi teh, kan kal sual lo, nangmahni zawk alawm kal sual, min rawn ti ta a ni. Enge kan kal sualna? Bible-ah chawlh ni ser rawh a tia hei thusawm pekah nangni ngah nge inrinni a inawm a? Sunday-ah hna in thawk mai mai Pathian chawlhni ropuiah ka tia a inbei nasa ta mai a ni. Mahse langin zan hnihna khan ka tlawm ta a ni. Kan chawlhni serh Sunday kha Bible a lo awm reng reng lo mai tih kha ka hre chhuak ta. I hiau ka ti ka tlawm la lutuk a. Church history te kha kan han zir chho zel a. Sunday tih hi chawlhni dik emaw kha kan lo ti a Baptist Kohhran hian. School naupang kan nih lai te khanin inrinni tlai ah khan tui kan chawi khawl a, Sunday ni chu chawlh ni ropui a ni kan tih avang khanin Sunday nia insu leh inbual reng reng chu hnawh chhuah zel an ni mai sia Kohhran tang khan. Sunday hi ka han serh uluk em em mai a. Thusawm pek chawlhni kha niin kan hre tlat mai a ni. Amaherawh chu khatia Bible kan inzirna atang khan Sunday hi Bible chawlhni kha lo ni lo va, Kohhran hmasain an kalsualna atangin an lo Thlak danglama chawlhni dik Sabbath ni aiah khanin Sunday hi Kohhranah a lo lut ta mai ni tih a tawi zawng kan sawi chho mai ang a, min han hrilh fiah ta a. Chuan Bible atang kan han zir chho zel a, ka tanna kha phet ta tlat mai a. Chuan le Sunday ni chu lo thleng ta. Kan kan in kawt chiah mai hi tian biakin kalkawng a nia. Helai kan in ni sela biakin chu helai hi ni ta a ni. Biakin a inkhawm dawn chuan kan in kal tlang loin a kal theih miah lo a. Chuan le Sunday ni chuanin kan biakinah chuan, Baptist Kohhran biakinah chuan mipui tam laiin ka va ding ta. Ngawi rawh u. Vawiin ni hi chawlh ni lo ni miah hlei nem a le. Ka va ti ta ringawt mai ni. Upa ho kha min rawn khap a, khatiang sawina hun a ni lo, an rawn ti. Ngawi rawh u. Bible ang zelin kan kohhran hi kan kal tur kan lo ti thin si kha. Vawiin ni hi chawlh ni ni miah lo nia. Nimin zawk ka chawlh ni lo ni. Ka ti ta. Kan inhnial ta lui lui mai biakin ah. Tichuan nupa ho chuan min min khap bet ta a. Kan bialtu pastor kan ko ang an ti. Min hnial hneh tawh si lo upa ho pawh khan. Bible chang kha ka keu ta zung zung mai tikhan ka lo zir tawh vang khan. Bialtu pastor chu Haulawng hei Doctor Muansanga te khua mi hi nia lo kal ta in pakhatah min ko khawm a ni. Min rawn hnial thlang a ti chuanin kei pawh Sunday kha ka serh leh theih hram dan a awm takin ka ti. Mahse chu pastor chu fair veng reng khawp mai a, lehkhabu kha rawn chhawp teuh mai tikhan kawm chhah pui pui kha a rawn keng a dawhkanah an dah. A lo ding ta a ni. Chawlhni dik tak hi kan sawi dawn a nih chuan biakchhawna sawi ang kha a ni a. Sunday hi Isua thawh lehna ni a ni a. Chawlhni dik tak Bible-in Sabbath a tih chu nimin kha a ni, rawn ti ta mai. Ka hawi pawng ve tan ta. Kan hawi kual vel a, inti thei deuh tan tawh khanin min rawn hnial thla tur ka ngaih Pastor ber chuan A sap tawngah pawh Sabbath tih a ni a, Greek tawngah pawh Sabbath tih a ni a, rawn ti ta dut dut mai. Amaherawh chu Kohhran hmasa ten Isua thawh lehna ni hi min lo serhpui laklawh tawh a, Mizorama missionary lo kal hmasa ten Sunday ni hi serh turin min lo tih laklawh tawh vangin kan serh ta mai zel zawng a ni e. Biaka pawh kha lo hmanhmawh lo la, Assembly te kan la ko ang a, kan la rel tha ang a, Sabbath kan serh vek hun te pawh a la awm mahna a rawn ti a ni. Kei kha ka ding ve ta. E khai, ka hma miten ek an rap a, chuvangin ek hi kan rap ve ta zel mai a ni tih ai chuan kei chu ka kan dawn ka ti ta a ni. Kohhran hmasa ten kawng dik lo min hruai tih avanga hre reng chunga zui zel kha ka duh miah lo mai. Kei chu kar leh tangin chawlhni dik ka ser tawh dawn ka ti ta. Tichuanin a kar leh chu lo thleng a, ka nu ka sawm a, ni pawn a lo duh a, ka u Nguri leh ka u Tluangin min duhpui bawk a, kan chhungkua paliin Sabbath serh turin thuti tlukna kan siam a. Ka pa erawh chu Kohhran rawngbawltu leh upa te an nih avang khan a zak deuh a, a la serh ve mai ngam lo a ni. Mahse kei chuan ka pa hnenah chuanin, Ka pa kei chu Bible ang zela kal kha ka duh a, piangthar kan nih tawh chuanin. Chuvangin tun kar lo awm leh tur Sabbath chu ka serh tawh dawn ka ti a, a in thu thu a ti ve mai a. Chuan le Sabbath chu lo intan ta zanin angah hian khawvela ka hlimna ber mai pakhat intanna zan a lo thleng ta. Ni dangah khan chawlhni lemah Pathian tih tak em em in chibai ka lo buk thin a. Zanin chu chawlhni dik tak mai a siamtu Pathian chibai ka buk ve dawn ta a ni kan tia ka hlim lutuk a, guitar ka perh thiam kum a ni leh nghal a. Kum 16 ka 17 na tur bawr chho kha a ni a. Thingtlangah chuan thlan kan lai ve tawh mai. Tichuan le, guitar ka la a, kan inah chuan ka nu hovin kan intapengah pindanah kan inkhawm ta. Kan makpa Sawia te nupa leh Vanlira te nupa pali khan min rawn zawm ve ta bawk a. Mi pariatin Sabbath kan han ser a, Noa lawng chuang zat chiah kha. Khamia kan hlim zia leh van san zia hi sawi ngaihna ka hre lo a ni. Kha kan hlimna kha zainah hian lei theih leh ni ta sela, ka neih zawng zawng khawn ka lei leh duang ka ti hial a ni. Pathian thu dik kan hmu chhuak tan tir lawm em em in ka nu ho in kan han pawm a, hei tun hmain Sunday kan ser lai chuan Chawlni Lalpa kunin ngai la tih kan sa ziah a, Chawlni maw kan tih vang khan Sunday ni kha tin ni ruk chungin hna kan thawk thei. Chawlni ina thiang lo va ni tih lai kan sa ziah bawk a Sunday ni hian. Khami zan zan in angah khan kan chhungkaw in khan sa ta ni chu kha hla kha kan hlim lutuk a, a tuk khua lo var te kan nghal hlel a, khua lo var a kan inah bawk chuan Sabbath ni kan han ser a, min Sabbath a ni tih an hriat theihna turin Bawng tawthlawh chhia kha dar angin ka va khawng ve a, vawiin hi chawlhni ni tih kha kan puang ve ta a ni. Pathian ming fakin awm rawh se. A kan tam leh tlem hi lo ni lo Pathianah chuan maw pariat chauh kha kan ni a, kan hlim em em a ka inlungrual si a. Tichuan ka pa chuanin Biakchhawn a tia, Biakchhawn min tih chuan a lawm vak lo tihna. A hlim pangngai chuan Lalbiak min ti thin. Biakchhawn a rawn ti a. Kar hnih pawhin ti pei tak tak ngut na maw ti ti buai teh suh u, i vir si, vawksai heh si, meizial i heh bawk si, tuibur i heh bawk si, Kar hnih pawh hi i tlin lo ange fa a mi rawn ti a ni. Chuan ka tang hian Pathian in chhanna kha mi rawn pe nghal a. Ka pa kar hnih nge ka tlin dawn, kar thum ka ngaihtuah lo. Ka vawiin hi Isua hnenah ka pe dawn an ti tawp mai a ni. Mei ka heh dan te chu chiangkuang tak mai a ni a. Meizial, khaini, sahdah, tuibur, al, a pali hian pakhat mah nghei theih ka nei lo a. Khami pali kha kan pai ṭen ṭawn tawh chuan ramriak ila eng hna mah thawh hreh kan nei tawh bawk lo. Chuti khawp a heh ka ni a. Ka nghei thei nge nghei thei lo ang tih pawh ka ngaihtuah lo. Ka vawiin hi ni Isua ka pe dawn ka ti a. Awle tichuan chawlhni chu lo thleng a khan a inkhawm ta a. Vanlir te nupa leh Usawi te nupa nen kan hlim lutuk a, kan zai te a nung lutuk a. Thenawm khawveng khan Vantirh ko ten lo tel ve mawn le a rawn ti thin a ni. Usawi kha zai thiam a nia, ka Unguri zai thiam a nia, kei hi zai tui ve kha ka lo ni ve bawk si a. Tiang chuanin Sabbath ni khan an serh hmasak ber nia ka hlim dan leh vantirh ko te nena kan inhnaih zia, kan inpawl dana kha vawiinah hian sawifiah thiam har ka ti khawp mai a. A tawi zawngin ka sawi mai ang. Ka pa kha Satan an rawn bei ta, Kohhran upa ho hmangin. Nang Kohhran rawngbawltu upa i ni a, i fate hi pawl dangah an awm a tunah Sabbath an ser a, seven day ah an awm a, nang rawngbawltu tlak i ni dawn em mi ti zawng khan an rawn bei ta a nih chu. Sabbath ni lo thlen apiang ka pa hian inlet leh mai rawh u. Sunday rawn ser leh mai rawh u tih hi min thlem ngar ngar thin a ni. Mahse tia ka chhan, ka pa, Bible-a thu dik kan hmu tawh a, a dik lo zawk ser tur hian huaisenna ka nei thei tawh lo, ka ngam tawh reng reng lo ka ti thin a ni. Chuan chutiang reng reng mai chuan ni tin, Sabbath ni tin mai chu kan inchhungkhur hi thinurna in a lo chang ta tlat mai a ni. Mahse langin in lam let kha ka ti thei tawh map lo. Tichuan tum kha chu kan ram riak hawk a, hei hlo kan thlo thin a nia ramah kan riak a. Friday tlaiah hma takin ka unaute ka haw pui a, dar thum veh vawah ni tlang sang takah in kan thleng a, Sabbath hma lo inbual peih diam turin ka pa chhungah Setana chu lo lut ta. A rawn kal a ka bulah, Biakchhawn, Sabbath hi in ser leh dawn em? E dawn teh lul mai ka ti a. Naktuk in ser leh dawn maw? A ti a, Dawn e. Chuti nih chuan ka fa tan ka chhiar thei tawh lo cheu. In duh nih chuan ka in atanga in chhuah ngai ang, ka in an awm thei tawh lo vang. Pawi lo, Sabbath kan serh theihna tur leh Pathian thu kan awi theihna tur nih dawn chuan kan chhuak mai ang, ka ti ta zel a. A thin kha rawn rim chho zel a, tichuanin a chem te chuan tat hriam tan ta a, a zak ta a ni. Ka thui naw lo chuan kei pawh ka thiang nangni pawhin thiang ti ta mai. Ka nu khan, Uhmm, i pa thin a rim tawh a. I pa thinrim chu ka hre chiang a, in insaseng vat a ngai ang, tual a khat mai dawn, min ti ta a. Tichuan, kan u Sawia te inah kan unau thum chuan kan tlan chho ta a, ka u Nguri leh ka u Tluangi leh kei. Ka nu chu ngam ve ta lo a ni. Kei chu tiang ka lo awm nge, pa ka lo khap dai ange, a ti a. U Sawitenah chuan kan tlan chho Sabbath chu kan han hmang a. Zing khua lo var a, kan makpa Sawitenah chuan Sabbath kan hmang ta. Chuan kan thawmhnaw hak lai, kan chawlhni kawr te kha kan lak a phal si lo a. Kan hnathawh kawr nen khan kan tlan chho mai kha a ni a. Thlasik lai kha nia kan rethei tlang bawk a, mahni puan thuah bak tuman puan thuah dang an nei lo a, an buh zem hi kan hai zawl a, buara pakhat an phah tawp atah khan kan unau thumin hnathawh kawr nen puan sin miah loin kan han mu a, vawt kan ti chuang miah lo nia, mak ve khawp mai. Tui takin kan mu a zing khua lo var a. Sabbath ni chu an lo chhuak eng vuah mai an nuam hi ka ti lutuk a, vawiin engkim siamtu ni ruk chhunga heng zangkhua chho hrei vuk chho hrei vung si ruk heng zawng zawng siamtu Pathianin A thil siam zawng zawng a chawlhsanna ni a lo ni a. Chumi ni tak maiah Pathian kan han worship thei tur hi ka van lawm tak em kan ti tikhan kan tawngtai kan hlim em em mai a ni. Nilengin kan inkhawm a, in kan nei ta lo haw na tur kan unau thum chuan Hla ka thlang ta ni. Chhum zinna piah lamah khian tih hla kha Nieng piah lamah zan arsienna piah ka nei in ropui chu. Kut a sak loh chatuanin chu ka tan buatsaih a ni. Chhandam faten zaina chu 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 ka in a ni tih kha ka thlang a. Guitar ka lak a rawn sa ta chu in nei ta ve lo chu. Hawna tur dang pawm tawh lo makpa te ina riah chhoh zel ngai tura kha kan inngaihbel deuh bawk nen. Kan sa tawp hlei thei ta reng reng lo mai ang. Kan mittui luanga chhandam fate an zaina chu chu ka in a ni. Natna leh thihna piah ni eng piah lamah khian a thu kha tha ropui mai sia. Khami kan han sa kha vawi sawm chuang zet mai kan nawn a ni. Thenawm khawveng khan an lo ngaithla zai thiam kha min lo ti lutuk a, tichuan kei khan thu kan sawi a, sermon kan sawi a, kum kha leh chen Pathian thu dik hre lovin bumna avangin thusawm pek hi kan lo bawhchhia a, a dik lo zawk Sunday kan lo chawl thin a, tia ka thinlungah khan Jakob-a leh Laban-a hi an lo lang a ni. Jakob-a khan Rakili kha hmangaih lutuk a, amah hlawh tur khan kum sarih pawh kha rei lo te angin a hria a. A neih a lo hun a, Jakob-a khan pindanah anmahni dan angin zanah hmai vel khuh khan Rakili pekin leh ai kha a zu pe a ni. Ru maw? Ani chuan lawm em emin Rakili pawmin a lo pawm a. Hlim takin a lo mutpui a, mahse tuk zing khawvar engah an en chuan leh ai kha lo meng puau mai, hmelchhe zawk kha a thin a rim em em a ni. Eng an ti nge min bum a tia rakili ngei kha nei leh turin a inremsiam leh ta a nih kha, kha kha thinlungah lo thleng ta a ni. Kum kha leh chen kha. Sunday ni ringlo mite Pathian biakna ni, ni Pathian an worship na ni, Bible ah pawh serh tura vawi khat mah thuthlung lui ah maw thuthlung thar ah maw pawh awm reng reng lo a kha. Lungawi em em in rakkili pawmin ka lo pawm a ni tih te kha ka ngaihtuah a, ka rilru kha a na thar a. Tunah chuan hriatna zing khawvar engah Rakkili dik tak, Sabbath dik tak, chawlhni dik takah Pathian chivai kan buk ta a ni ka tia sermon kan sawi a, kan tlem kan tlem khan kan amen ve thap thap mai nang ni amen ang a ring hi chu ni ve ang ngei ang ka ring. Kan tlem na a, kan hlim a ni. Thu dik han hriat hi va han nuam em kan ti a. Amaherawhchu tlai a lo ni a, kan zai kham thei lo. Setana rawn che leh ta. Thenawm khawveng te kan thawm lo hria khan kan zai kha mawi an lo ti ve ngang a. Ka pa hnenah an va kal ta. Pu Vawm, vawiin i fate chu maw? Ni le maiin Pathian an fak a, an hlim lutuk a, i hnawt chhuak tih pawh hian ngaihtuah chang pawn kan hre lo an zu ti. An va han ngei awm tak, an zu pam vel a ni. Chutah ka pa thinrim zak tawh, patling thinrim chuan a chem tah hriam chu rawn la ta a. Min ti zak em mai ka fate hi. Ka that vek ang a, kei pawh ka inthat ang, kan chhungkua kan mang ang. Men ngaihna pawh ka hre lo ve ti a, Sunday tukah chuan a rawn tlan chho ta kan awmna in lamah. Khatiang lai khan kan in chu dap rap a nia maw? Vai min hal avangin mau kan chik a dap bang, dap kawngkhar a chung di khatiang kha a nia kan awmna kha. Chu dap kawngkhar chu rawn nam hawng rawk mai Sunday tukah. U sawi tena kan awm lai chuan a chempui chu rawn lek ver ver a, ka u ngur i, ka nu chu tlan chhuak zinga a upa zawk hmeichhia upa ber a kha. Nang hi i fate i naute hruai khaw lo tu i ni, min ti zak lutuk ka that hmasa ber dawn che tia a nghawng a han sat ta chawrh mai a ni. Nghawng kha chhawk a tum chiang ngang mai a, mahse van neih thlak tak mai khan kan makpa kha lo tuan rang a, a banah tak lo han man ta a ni. An man chiah mai kha a sahna chem kha tla tawp a, a nghawng fu lo chiah khan a tla thla a ni chu, nghawng sat man lo chiah khan keini chu sat chawrh pawh maw kan ti. Chu chem chu a inchu a, chhuat laiah a inbei ta. Khami hlan khan ka u Nguri chu tlan chhuak ta a ni, kawngka puia. Chuan keini kha kawmcharah kan zuang chhuak ta bawk a. Ka pa leh kan mak pa u Sawia kha chem a inchuh lai khan ka pa khan a chang ta a, chem zawk a kha. Nang hi nangmah zawk a kan tan teng che tia ni tlan chhe ve leh. Engtin mi lo khawih teh chai a ti. Tichuan ka u Nguri tlan chhia kha a rawn um ta a ni. Ukai Muar Road kan ti mai a, tah khan a tlan thla char char a, a zu um ta ngat ngat mai a, Lamlian kawngpui Lunglei Road kha a awm a, tah chuan a tlan tlang thla kawng tan zawng khan ramhnuaiah mi thingpui huanah a tlan thla zel a, ka pa chuan a um thla ta zel a, ka u hlau lutuk chu Thingkungah, thingpui bukah khan a lo biru a ni. Ka pa khan a hmu hman lo chiah tlan pel ta ni chu. Khuta zu tlan a, ani thingpui kungah lo tawm tawh buk karah ani thinrim khuta zu zawng zel hmu zo lo thinrim lo chho khan Kawng sira ai du leh perte vel kha rawn fik thawt thawt mai a, kan fasual hi chu khawngaih awm ka van tan dawn che em, ka van that dawn chiang che em min va ti zak ve rawn ti chho zel a. Mahse van neih thlak takin Pathianin a mit a tih del sak aniang, helai thingpui kung a tawm khawng tlat kha che thei lo kha a hmu ta lo a, kawngpui a rawn chho ta a ni. Kha lam lian kawng kha laih thar kha nia, sound system hei sound box tiat tiat hi lung kha awm a, kawng thangah chuan lum leh ta a nih chu, lunga te u ka fa sual kha zu delh lum te u min ti zak em a ti. Khawtlang khanin field atang khan an en thup mai a, ka pa che vel ringawt mai kha. Chuan kha lung lum khanin. Ka u awmna thingkung leh a bul te kha a rawn deng sawk sawk a, keh te khan a rawn zuan khum a, amah fu lo zel khan a beidawng chu rawn hawng chho va, ka u tluangi kha min chhangtu chiah kha rawn zawng ve ta a ni. Ka nutei te inah khan an ni khan an lo hum a, rizai khan an lo tel hnan a puan thuangin a va tlan lut a, khawnge Lalnuni kha in lo hum em mi? I chempui nen ri ther ther tawh men hlau si. A tlan chhuak leh tawh an lo ti dawt an lo sawi. Ka awi lo a tia khum hnuai te khan bih vel a. Puan thuah kha en se chuan a hmu chiang viau ang. Puan thuah kha en nachang hre tlat lo mai ni. Ni lo hlau lutuk kha lo thawpawng dut dut mai bawk sia. Mahse Lalpa khan a hum a ni. Chuan a rawn chhuak khan khawnge biak chhawna hi ti ve leh ta. Kei a hmain ka tlukna helai ka ban rek hi a tliak a, them kan dawt ahin mau kan phuar a ka awrh a, chumi nen chuan dais kuh karah ka tlan chhuak a, Haulawng lam kawt chhuah primary school ruak skirting vawkin a nawr chhiatna ka vak lut a, ṭhing ṭhin Pathian ka va au a ni. Lalpa, ka pa hi ngaidam rawh, Setanan a hmang a ni. Amah kha ni tawh lo, ngaidam ang chi tih khan ka lo tawngtai char char a, chuan ka biru a, min hmu zo ta lo a ni. Chuan nakinah chuan kan thenawmte chuanin min rawn zawng a, tunah hian i pa hi inah a awm lai tak a ni a, i pa thinrim hi chu a na lutuk a, chuvang chuanin a rang a rangin Thenzawl lamah tlan bo mai ro an rawn ti ta. Chuan kawng hnuaiah chuan ka tlan phei zel a, khawchhunga lut tawh lovin ka u te ho chu ka va ko ta a ni. Kha ka nutei tena puan thua an tel kha ka pa in a luh ve leh an lo phawrh vat a, ramhnuai ka u tlanna lamah chuan a rawn tlan thla ve a. Chuan ka va au a, chu ka u Tluangi chu Tlangsam pik hnuai tang chuan a rawn chhuak a, sam tla hnu hianin tlangsam hnah ro kai luai hian a lo kal phei a, a rawn tap pur mai a. Ka ka u deng nguri ka tih thei thingpui kung a lawn kha chu kan au ei zo lo a ni. A thi nia ngai kalsan mai ang kan ti a, kan unau chuan kan kalsan ta. Engpawh ni se, ka u nguri kha kan han au leh a, kan aw hi i hria nih chuan Thenzawl lamah kan tlan bo mai dawn a, ka pa in tual a thah loh nan kan aw i hria nih chuan min rawn zui ve mai rawh kan ti a, a reh vang vang mai, lung khan a del lum ta niin kan ngai a ni. Tichuan kan kal zel a, kan khawhlui sekhum ah chaw kan ei zawk a. Kan kal zel a, ramlai tui dai kan thleng ta, mel sarih zet kan kal hnuah ka u Nguri chu a ni ta ngeiin kan ring a, a rawn au rawi rawi hmeichhe ṭe ri hi kan hria a ni. I lo nghak teh ang ka u kha ni takin kan ti a, a lo ni ngei mai a. A sam kha a la tan hma kha a ni a, sei bawk a he mi. Hetiang thlah hian a ke artui a hawlh a, a then chuan lei te pawh a hawlh phak a ni. Chuti chung chuan a rawn tlan hnup hnup mai, hah em em hian kan bulah khan a tlet tawp a, kan bial a tawng thei mai lo a ni. Kan han nghak ngar ngar a, a rawn tawng ta a. In mi auh te kha ka hre vek a, ka ei thei lo a ti. Ka pa kha ka hlau lutuk a, a meng te kha sen rum tawh mai a, ka pa hmel pawh pu tawh lo. Thingpui kungah khan ka tlan lawn a, min tlan pel thla daih a, min hmu lo a. A rawn chho lam khan min hmu dawn maw ka ti, min hmu leh lo a. A lung rawn lum te kha ka bul lawk lawk ah hian a rawn tla keh sawk sawk thin a, ka hlau lutuk a, ka khawng vek a. In kal lai te pawh ka rawn hmu chauh a, min au ri te pawh kha ka hre vek a, ei thei lo, ka che thei lo a ti. Ka khawng vek a, tawpah ka tawngtai char char a, in liam hnuah khanin ka zawi thei ta, ka chhuk thei ta, ramhnuai atangin kawngpui lam lianah ka rawn tlan chho a, ka rawn tlan char char a ni tia chuan tawngtaina kan nei ṭing ṭin Thenzawl kan rawn pan ta a ni. Thenzawlah chuan kan upa ber, kan unau zing upa ber pasal nei, Zote khua pasal nei kha Thenzawlah an lo hruai khawm ve a, kan va bel a, kan chanchin an hriat veleh khan min hnawt chhuak leh nghal a, kan in pawh rawn rap su. Hetiang nu leh pa thuawi lo a sakhaw dang dang a kal, ka in a thleng atan pawh ka duh lo chu min lo ti ve leh si, thlenna kha kan hre leh ta lo. Chuan ka pa unau a fate Seven Day Kohhran a mi Pu Laiveta kan han bel ta a, ani chuan min lo thleng a kan unau zai. Tiang chuan Pathian hming avang khan harsatna kha kan tawk a ni. Khatih lai kha chuan ka hrethiam lo lek lek a, mite eng ate nge Pathian tu hi nuam sam takin an zawm a, kei hian eng ate nge hrehawm taka ka zawm a ngaih bik le tih te kha ka inngaihtuah fo a ni. Mahse langin khatiang khan tisa lamah khan hrehawm mai la, chhungril a min pawl limtu Thlarau Thianghlim awmpuina kha a nuam em em mai a. Ka hnathawh kawr kha khaki, khaki kan ti, a uk maw? A hnung zawng, a vang zawng hian a thler hiai hiai a. Chuan ka kekawr, hnathawh kawr kha a mawng pawp tawn tawn tawh, a sen, puan sen hian kan bel a, ka kal sen tat tat a ni. Ka silipar bun kha a hek tawh bawk a. Mahse kha lampangah khan kan rilru kha a awm reng reng lo. Vanah kut a sak loh chatuanin kan nei. Isua thisen zarah chhandam kan ni a. Pathian thu tak ka lo hmu ta tih ringawt maiah khan kan hlim lutuk mai a, kan unau thum chuan. Thenzawlah pawh min rawn um pha thei tih kan hriat avangin Aizawl kan pan leh ta a. Aizawlah chuan in thumah min lo sem sawm a. Pastor Thangpui Mang inah min chhangtu chiah a awm a, a upa bera kha KT Zama te inah a awm a, kei Pastor Aitawna te inah min dah ta. Khati laia kan dinhmun kha chu a chau rau ve viau a ni. Mi ei rawh tih nghakin kan awm a, chhiahhlawh angin kan awm a, ṭi dekin ei rawh an tih hma chu engmah ei ngam lo khan kan awm a ni. Mahse kan chhungril kha a hlim em em si a ni. Rual pawla kan ti mai a, pawte kan tih hian khawruh lianah khawmpui a awm a ka tih lai khan Christmas lai tak a ni a, tichuan min hruai chho a ni. Chuta ka experience chu Tawn leh pawh hi ka peih tawh lo a. Tuirini atangin hetah khi Seling atangin kan phei a ke hlirin Mualmama khawru lian kal tur khanin ke hlirin Tuirini kan thleng a. Tuirini atangin Lomi lo chul pawl kawngah khan chho zawng char charin khawru lian kha ban a ngai a. Tunang Darriatah te khan kein kan la kal char char a ni. Kan chau lutuk hi kalkawngah hian kan lo muhil thin a tih hian muhil chungin kan kal thin a ni. Mumang te kan lo nei a, kawng kan lo liam lo te kha mak khawp mai. Khawru lian dai kan han thleng a, kan han chawl kha kan lo muhil vang vang a. Kan han har a tia kan mu zangthal kha serthlum hmunah hian kan lo mu chu lo niin. Boruak thlarah khan a engah khan serthlum tangrah pathum vel hi kan han hmu a, kan ei chak lutuk kha kan lo thei si lo a, a han ang vel thin, a rawn tla mai si lo. Khami zana ka sam tawk ei kha a ai tui ka la hre lo e ka ti a, vawiini thleng hian. Chulpawl an an loh vang kawng sirah hian thlam ram bulah a lo awm a, pathum a lo rah a, chu chu kan insem a, kan phel zel a, kan insem zel a, a hel khan kan ei tawp mai a ni. Kan chau em em a tichuan khawruh lian chu a tawi zawn sawi ta ila kan va thleng ta a hi ti mai ang. Chaw min lo chhum sak a. Kan han ei dawn a, kan ei teuh ang aw kan ti a, kan ei thei reng reng lo, ka ril ṭam tuk tawh kha, kan chau tuk tawh kha, kan han bar chu kan mu thlu ta daih mai, kan lo muhil daih mai a ni. Atang chuanin Pastor Aitawna te inah khan min hruai thla ta kha a ni a. Chutiang chuan harsatna khan min han hrual hmasa phawt a ni. Amaherawh chu tun hnuah hian khatiang harsatna ka tawhna chhan kha ka hrethiam ta chauh a. Pathianin keimah ang bawka harsatna tawk te, midang te pawh zirtir theitu tur atan khan mi lo train kha a lo ni a. Tichuan, Aizawla kan chhuk thla Pu Aitawna tena kan awm kha i ka kut tliak te pawh chu lo dam ve tawh a. Khimi Seven Day tlanga thingkung zawng zawng khi chu ka lawn lohna kung khi a vang khawp ang. Ka lawn kim vek atang ro ka thlak a, thing khawn ka khawn hnih ka chhep reng a ni ang lai pawhin. Thing hi ka thei em em a zawng ang deuh mai hi ka nia. A bul leh lei a inzawm tawh chuan ka lawn thei lo na awm lo ang ka ti mai thin ni. Chutiang chuan thing khawn kha ka chhe pakhang laiin gas a lo awm lo a, thing ro tuah kha ngaih avang khan a tirah min ring lel a, mi suaksual tlan bo mai mai e ka ni ang tih te kha an ring deuh a ni, Pu Aitawna te nupa hian an lan danah. Mahse ka nungchang an han en a, ka nitin nun hman dan khan an en a, zing tin tui barrel hnih ka chawi khat a, Ei rawngbawl kha ka tih vek a nia, thleng sil kha ka tih vek a nia. An darthlalang kawngkhar zawng zawng nitin ka nawt fai a, chhuat ka nawt fai ziah a, Doctor Rinpui leh Freddy-a ek hi ka thian ziah bawk a. Anni khi ka enkawl an nia. Min duh em em, kei pawh ka duh em em a ni. Vawiin thleng hian kan inngaihna a ni. Chutianga harsa taka ka awm lai chuan Chawkedarah min ruai ta a ni, Seven Tlang Chawkedarah khian ek in min laih tir a. Chutia leh ek in ka laih lai chuan lehkha thawn min rawn pe ta a ni. Kan en chu ka pa kut ziak chiah chiah hi lo ni tih ka hria. Kan hawng a kan chhiar a, ka fapa duh tak biak chhawn a. Inchunga ka thil tih hi ka inchhir em em a ni. Eng rilru nge ka lo put ka hre lo kha tih lai khan min ngaidam thei em? Khawngaih takin lo haw leh ro, in duh phawt chuan Sabbath in serh thei e, ka dip dal lo ang chu tih chiah hi a rawn ziak a ni. Khawngaih takin min ngaidam thei em a tih kan chhiar khan ka tap ta a. Ka pa ka ngaidam lutuk che. Ka lo haw leh bawk ang ka tia keimah chuan ka tawng ta mawlh mawlh mai a, he hla hi ka sa a ni. Tuna kan tuarna mittui tla te Lalpan a theihnghilh dawn lo. Ropuina la lukhum min khum tir ang sual hnenin ropuiah chuan tih kha ka sa rai rai a, tlak lam ramhnuai a te khian ekin min laihtirna hmunah. Tichuan kan haw chu Pu Aitawna hnenah Ka pa a inchhir tawh a, ka haw dawn ka ti ta a ni. A kum khat te chuan awm leh rih lam a le a ti a, e ka pa khua har tawh, ka haw dawn ka ti a. Tichuan tawi zawn sawi mai ang, thil tam tak a awm, ngaihnawm lutuk lehkhabu a ka ziak a, in lo la chhiar ang a chip chiar chu. Chuan ka va haw ta, ka ute pahnih chuan haw ve ngam lo a, ka pa khan hlau lutuk a. Chuan pasal ten nei nghal a, lo haw ta lo khanin keimah ka va hawng a, in ka va thleng chu ka pa hian min lo kuah a, kan inpawm a, fapa tlan bo ang deuh kha kan ni, kan tap dun a ni. Khawiah nge i u te a ti a, ka pa an hlau tlat che an lo haw ve ngam lo ka ti a, a van pawi em a ti a, tap ta a ni. Tichuan kan inah chuan Pathian thu zan tinin thla khat chhung zet mai Bible study kan nei ta a. Ka pa chuan, He khai, he hetiang tluka Pathian thu dik hi awm thei lo vang. Kei pawh tuna hemi ka dum bawm, ka beng lai hi ka zu zo ang a, baptisma ka chang ve ang, a ti ta a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Le, a sawi tur tam tak a awm mahse, Ka hun a rei mai ang tih ka hlau a. I ringtu kan lo nih hian Isua nen kan inzawm tur tak tak hi Setana hian a lo hupur thin a lo ni a. A thu awi satliah mai kha kan ni lo a, baptisma kha kan chang ta kher kher bawk si kha Setana hi thin a ur a ni. Ka baptim chan dan te pawh kha Khalai khua Mualthuama te khan Seventh Adventist an awm ve lo a, Pastor te. Aizawl kha ka rawn pan a nia, ke hlir in ninga Aizawl ka rawn thleng a, ka ke thiah te hi ka kal vung vek a ni. Mahse Aizawl ka rawn thleng chu Pastor Ronan, VL Rona khan Pi Van Hlupui zaithiam te nen hian Pi Zeli te ho nen a rualin baptisma kan chang tlang a, khatia baptisma kan chang chiah mai kha ka chhungrilai hian thlamuanna nghet chet mai hian min luah a, tunah chuan thi mai la pawi lo. Vanram ka kal dawn a ni tih ngaihtuahna nghet tak mai hian min chenchilh a, a hmain ka lo piang thar tawh sa bawk nen. Ka hlim em em mai ka chhungril ah khan. Tichuan mei heh lutuk kha ka nia engtin nge inhre chak ang a kha lai tak kha. Ramhnuai thlama chaw kan fak lai te hian ka ding lamin chaw ka bar a, vei lamin ka la ti i ka baptist chan hma khan. Ka farnu te ho hian em em lutuk a che chaw ei lai chuan zu lo ve teh min ti a, a tui tlat a ni chaw nen a hmeh hi ka ti. Chutiang ang khawp a heh kha ka nia. Khaini leh sahdah te hi ka hnawh hek vek hei ka ha hi ka ha ni hi hek vek tawh. Chuti khawp a hmuam nasa kha ka ni. Mihring chuan nghei thei kha ni lo. Mahse, Isua Krista ta ka ni tawh a, baptisma pawh ka chang tawh a, Isua'n manin thisenin min lei tawh a, vanlal ta ka lo ni tawh a ni tih ka hriat chianna leh he keimah hian Thlarau Thianghlim chu dahin a awm tawh a, ka taksai Thlarau Thianghlim in a ni tih kan hriat chian lutuk avang khan meizial leh kuva sadah zu leh sabawlhhlawh kha Ka tih tur a ni tawh lo tih kha ka hre chiang lutuk a. Keimah chakna chuan ka ngei thei lo a ni. Kan kawmchhak tlangah ka han kal a, tlangsam pik hnuaiah ṭhing ṭhin Pathian ka han buan a. Lalpa khawngaih takin i ta ka ni tawh a, hei hi ka sim thei ngang lo. Keimah chakna chuan nangman min sim tir aw min hnehsak teh khai kan ti a. Kan ṭhing ṭhi kan ṭawngṭai hi ka mittui hi hnam zawi a. Khami tlai atang khan vawiini thleng hian ka ti leh tawh lo reng reng a, chawlh kar hnih tling tawh em aw? Kar hnih tling tawh em? A tling chiang khawp mai ti ro maw? Isua nen hian engkim tih theih a lo ni a. Mathai bung sawm pakua khan tunge maw chhandam ni thei ang le an tih zirtir te khan A harsan ti vel tuk a ni. Mahse Isua ni tinge chhan? Chu chu mihring tan tih rual a ni lo. Pathian nen engkim tih thei ni. An ti a nih chu. Lalpa hming fakin awm rawh se. Ka sual chu tla chiang em em a, zu te chu tla chiang em em a, meizial kuva sa te engkim kha tla chiang em em mai a. Tin nula tlangval lep lerna ang chi zawng zawng te pawh kha min uai bet tu awm tawh lo. Isua neih hi va lo nuam em? Isua neih ka duh zawk rohlu ber aiin kan tih ngam tlat chuan khawvel hlimna hian tehkhin phak a lo ni ve lo a. Khawvela kan hlimna zu rui zu hi ka rui ve dik tak chuan vawi hnih ka rui ve chiang bal a ni. A dang kha chu ka in ka in ve a, rui mang lo hianin thiante rual pawl tawk mai mai hian mahse vawi hnih ka rui ve a. Kan rui lai chuan kan pawt zuah zuah mai a, kan hlim ve khawp mai a. Rui an reh chiah hi kan hlim lo nghal a ni. E e e tiang mai mai chu ka duh tawh lo ka ti a, ka sim ta a ni. Chhungril hlimna kan tih Isua nena inzawmna hlimna hi Adventist thalaite hianin nei vek ila ka duh em em a. Chu chu kan nei thei vek kha a ni a. Khawvela hlimna aiin a nuam zawk a. Khawvela hlimna drugs an han tih an han hlimna chu rui chhungte kha an hlim a. Kan zat te an han zu a, an han rui a, thla te khan an chaih vel a. Khati lai tak kha chuan an aa bual an hlim mai mai. Thla te hi an chaih thlak thei emaw kha an ti ding a. Thlawk ang ten a inhria a. Mahse an rui an reh chiah kha an depress nghal zel mang an a lungngaihna khan a tlak buak a ni. Chutiangin mipat hmeichhiatna hei sex hman te hi nuam emaw inti ange. Nula tlangval laia nupa ni si lova sex lo hman te kha nuam hian kan lo ring thin a, a nuam miah lo. Lungngaihna hlir khan min hmuak leh a. Khawvela limna an tih hi chu kar khat daih hi a awm lo hrim hrim. Social gathering te, concert na va kal te hi an rawn zai a, hii lo tih kha, kha zawng kha a ni mai. Kan duh zawng deuh rawn zai kan lo lawm vel tih hriat in a kan ti a. Kha zawng kha ni kan haw chu nuam lo leh nghal hmak. Mahse thian te u, thalai te u ka hrilh duh cheu chu zainah hian engkim siamtu lei leh van leh chhung tilawm zawng zawng siamtu Pathian Isua Krista kan neih chiah chuan khawvela hlim hlawpna anga hlim huau huauna chu a ni lem ve lo. Mahse nun chhungril hi a nuam, a thla muang a, a hahdam a, a hlim awm a ni. Sawi tur hi tam tuk mahse min min ngaidawm pakhat lek a sawi leh ang, pahnih khat lek. Rawngbawlin ka chhuak ta a, rawngbawla ka chhuah dan te ngaihnawm lutuk a mahse ka sawi hman dawn lo zainah chuan. Cheng 20 chiah nen ka chhuak a ni. Pathian kohna kha ka hriat tak avang khan a hma chanchin chu nakin ni dang ka la sawi ang, a ngaihnawm lutuk ka chhuah dawn tum a, ka experience ho hi. Ka pa khan a phal leh lo kha nia. Mahse Pathian aw ka hriat takah khan Lalpa aw ngei a ni tih kha ka hria ka kal ta kha nia. Kum hnih lai mai kha thuril a chhuak ngam loin ka awm a ni. A chhan chu tlangval theng thawng kha kan ni a, khang lai khan tunah hian kan taksa lian zawk a, kan fit zawk a, kan sek tha zawk a, kan hmel te pawh a la tha ve deuh zawk a. Thuriltu tam tak kha an mual pho a, hmeichhia te an mual pho a, khatiang ve mai mai kha nih kha ka duh lo reng reng. Chuvangin ka chakna rawn kal ut ut reng min turtu kha Pathian hi kum hnih ka zawt a. Lalpa he thuril chakna lo kal hi nangmah atanga lo chhuak nge? Keima tleirawl lungpuam chakna mai mai min hriattir teh ka ti a. A chhan chu i kohna a nih chuan ka kal ang a, mahse i mi kohna ni lo a keimah tleirawl chak lungpuam mai mai ka nih chuan rei lo te ah mipat hmeichhiatna te emaw ka va mualpho ve ang ei hming ka ti chhe dawn a, ka duh lo. Khawngaih takin i mi koh ka ni le ni lo min hriat tir rawh ding ka tawngtai a, nitin vawi thum ngei ngei ka tawngtai a ni. Mahse chhanna ka hmu lo. Kum nih ka tawngtai chhanna ka hmu lo a ka duh angin. Ka rilrun beidawng tawh thurhil chakna khan mi tur ut ut reng mai bawk sia khaw dang kal tur khan hna thawktu kha ka ni bawk a kan inah khan lo thlo mi kan ni a. December thla lo ni buh kan seng zo chiah a, kha kohna khan a tawk mai khan lo kal leh ta si. Kan kawmchhak tlangah khan kal leh ta ka meizuk ka dilna hmunah khan ka fian dilna hmunah khan. Chuta ka tawngtai dan chu pa ve khawp mai. Lalpa, i mi ko ka ni le ni loh hriat duhin kum hnih ka be rawn tawh che a. I mi ko ka ni emaw, nih lo emaw mi hriat tir lo a, vawi khat mah mi chhang lo a hei. Tun chiah i hnenah ka tawngtai ang a. Min chhang lo nih chuan ka dam chhung hian i lam hawi hian vawi khat mah ka tawngtai leh ngai dawn tawh lo. An ti tawp mai ni. Ka ti tak tak a ni. Min chhang lo sela ka tawngtai dawn lo hrim hrim. Pathian hminga ka lam dawn tawh lo reng reng. Ka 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 thu tlukna ni tawp mai a ni. Tiang khawpa biak ei har Pathian hi ka hrawn peih lo che ka ti mai. Ka ti tak tak a ni. Chutia ka beidawng lutuk kan tawngtai kan Amen a chu ka thingthi ka thawh rual chiah mai hian aw mawi deuh mai mipa aw pawh a ni lo, hmeichhe aw pawh a ni lo, benga hriat pawh a ni si lo tilai ah hian a rawn tawng tlat mai. Kal la hun laiin thawk rawh, khawvel thimna lo chhah zual. Dawng dah na pahin thawk rang rawh, thlarau chhandam na ni ang tih hi a rawn sawi ta zawt zawt mai a ni. Umm. Hei hi maw Lalpa i mi chhanna chu, i mi chhanna chuan naktuk a kal nghal ang e ka ti a. Ka lawm lutuk a ramhnuai khanin ka thingthi chu ka zai ta, hla ka phuah a. I maw hla hi lawm lutuk chuan phuah tur hi lo kal mai. Phuah chawp hla ka sa, ka lam ta chu ramhnuai chuan Min mi a maw min ti ang tih ka hlau a, ka tawp leh thuai a. Chuan ka zu chhuk thla ta a, inah ka hawng a, chawk ei mawlh mawlh a. Ka Bible hi ka la a, ka chhuak nawlh a, Baptist biakinah ka han lut ta a ni. Thusawitu an lo inhmu zo lo, thusawitu tur kha lo riak a, ramah lo la haw lo. Biaka i sawi thei mai ang em a rawn ti chairman khan. Aw thei e ka ti a, kal nghal ta mai. Ka chak lutuk, sawi tur kha ka ngah lutuk a. Biakinah pu Baptist pulpit atang chuan thu ka han sawi ta hrep mai, ngaihnawm lah chuan ti em em ve mai a. Naktuk atang chuan kan khua hi ka chhuahsan tawh dawn che u. Khaw dangah ka hril anga in awi duh lo hi mi tam takin an lo pian thar phah dawn a ni ka ti a. Chuna tuk zing chu buh phur a lo ngai ta. Zing buh phur maw in hre ngai anga zingah buh kan thiar thin ramhnuai atangin inah ka kal ve ta lo. Ka nu leh ka nau ka farnu te an kal ta. Kei chu ka insiam ta kal turin Pathian aw ka hre tawh lawm ka ti. Ka pa kha lo tho, Biakchhawn ka ti nge, buhphur e kal ve lo, rawn ti leh ta. Ka pa vawiin chu zin ka tum a, hei rawngbâwl kal ka tum ve tawh tak tak a ni. Pathian aw ka hre tawh a ka ti. A fo mai mai chuanin ti leh ta. A hnathawktu ber, a mipa ber, a tlangval ber nga ti nge, buhphur, buh lu chuh laia Zin bo i tum, i thatchhiat chhuan lam a nih kha, min ti ta. Chem a tat leh ta hrei hrei mai. Vaibel dawn kha seh keh leh ta rep rep mai. Ka rilru mang ang ta, kawmchar ah ka va tawngtai ta ti hian ding chungin, Lalpa, nimin khan i aw ka hria in ka hre si a, engati ka pa hi ti tak mai a rawn thinur leh tak si. Nu leh pa thuawi lo chu thuawi lo kan ni bawk si ka ti. Ka mang ang lutuk a ka va tawngtai a, ding chung hian a hma tlai ka aw hriat chiah mai kha tan a rawn tawng leh ta a ni. Sakei bak nei thlun beh tlat a nih kha chu zawng chu a rawn sawi. Ka hrethiam nghal vek. Vauna mai mai a ni, Setana min rik rapna mai mai a ni. Engtin mah min ti thei dawn lo tih kha ka ngaihtuah ta. Lawm deuh khan ka hak, ka kawr hak thlak tur leh ka Bible ip te chu ka beng ta. Thing lukham ka la dawn a, lo chhuak reh reh suh khawiah mah a ti. Thing lukham la turin a chhuak a, a dum bawm ami cheng 20 chu ka han pawt dawk a. Ka pa awm lo hlan chuan ka rawn tlan chhuak ta a ni chu maw? Chuan kawng lakah ka nu te bu phur nen ka intawk a, hmel khatah, hmel ruamah. Ka nu nen ka intawk chu kan tap ve ve a, ka nu en teh hei, Pathian thurilin ka kal dawn, Lalpan min koh nan a tawh, ka pa kha lo hnem rawh ka ti a, kan tawng thei tawh lo ve ve a, ka tawpah Lalpan awmpui che rawh se min ti a, kan chuan kan kal ta. Chutang chuan thu chu kan hril eh ka kal hma khan ka pa hianin thu hrilin va kal va kal teh chai suh, ka kal e pawh va ti la nanga thusawi chu tuman barah an khawn nuau lo ange fa a a ti leh ta a. Kha kha an khawn nge khawn lo tih kha ka fiah ve a ni. Thenzawlah chuan kan va riak ta. Zing khaw lo var dawn dar dar li dawn velah khanin Lalpan min kai harh leh a, mualah thu ka va sawi ta a ni thlasik laiin. In tin mai hi rawn det a sup sup mai a, blanket nen pawnah an rawn intuam fep a, an thut a fuk mai ngaihnawm min ti ta lutuk a ka thusawi kha. Umm ka pan i thusawi tu mah ni ngah mah an ngai lo ang tih chu dawt a ni ta phawt ka ti a. Khatia ka kal lui dawn avang khan kal ka tum lui ka insiam a hriat khan an chhia ka lo ang cheng a, i kal lui nih vaih chuan kawng lakah saken an seh ngei ngei ang che thil tho tho min ti a ni. Eii duh leh an chhia kha min lawh rawh, ka kal theihna tur in dawn chuan ka kal tho ang ka ti ta kha a nia. Chu ka hmanhmawh lutuk khan ka sawi khan pawp pawp a. Chuan Buarpui tlangdungah ka chhuk a, sakei chu ka chhawm ta a nih chu. Ka hma hian an kal zel a, Buarpui atanga sawtah Kanghmun hei Sabual lam zawng zawng ka rawn kal khan Khawlek ka rawn kal dawn ten ka hma hian a hniak kha thar lam deuh deuh la huh hlup hlup kha tiang ka chhawm phei zel a, ka pa sawi kha dik dawn mi ang aw ka ti a, mahse ka chhungril hian thlamuanna awm a ni. Ka hah deuh kha kawng kawng lakah khan ka ipte ka nghat a, kan thu kan tawngtai kha ka lo muhil bawrh bawrh a, darkar khat vel ka muthilh khan kan harh leh mai a, ka ka chau kha lo reh a, chuan keng ka kal leh zel a, khawlekah ka va kal ta, chaw chhun kan ti a maw, keini Mizo tawng chuan chhun chaw in tih angin chaw chhun kan ti man mai. Minah khan ka va fak, fak kha ka va dil a ni. Inah chaw ka lo fak nge ka ti a, aw le an ti a, ka chawfun chu kan thet a. Khawi lam mi ngei ni, mnf sipai elaw i nih min ti, ni lo ve ka ti a, Pathian thuriltu ka ni e ka ti. Chaw ei pah chuan Pathian thu chu kan sawi ta mawlh mawlh a. Ngaihnawm an ti ta lutuk a, ka kal tlang an phal ta lo a ni. I riah ngei ngei a ngai kha tiang i kal tlang thei lo ang ti a. Chuan ka riak ta khawlekah chuan thu kan sawi ta a, ka thlenin te kawtah tual laiah picture roll ka zar a. Tual lai khatin mihring khan lo kal ta nghal a ni. Ka pa ni thusawi tu man an awi lo ang, an ngaithla lo ang a tih chu dawt bawk lo ni leh ta. Sakein mi seh lo bawk. E khai Pathian rin hi a va lo tha em? Pathian hi a va rin tlak em? Ka ti zel tikhan ka rawngbawlna apiangah khan kohhran kha lo ding ta zel a. Pathian khawina zarah mi khan lo piang thar ta zel a, ka hlim chho ta em em mai a, ka cheng 20 kha a kang thei ta reng reng lo mai a ni. Phailengah rawn ka bawl lai hian kohna ka dawng a, Aizawlah khawmpui a awm a. Evangelist Biakchhawna kha Aizawl Daniel Paul khawmpuia speaker ah kan duh en rawn ti a, kal ka tum ve a. Cheng 20 kha ka la ak ran a ni. Ke kal ka ni vang an hmanna vak awm hek lo. Mar zu tut ka zu thleng a tut thleng kha kein ka kal. Tah chuan hotel pakhatah ka riak ve ta. Khilai tut phai khi ah in 12 vel chauh khan lo awm a, engkim a awm a, Isua chiah a awm lo an ti a ni. Chulai dawr vel chu in hrethiam mai ang. Tah khan ka thlenna hotel ah chuan mi khan lo awm sup sup a, zu te an in a tikhan an cut a indeng a, kei chu ngawi rengin ka thu a. Hotel neitu nu chuan khalai tlangval kha enge i in a i ei ve dawn a ti a, a engmah vak ka ngai lo e ka ti a. I thu ngawi reng mai a, a ti a. Thingpui enge enge i in ve ang a ti a, thingpui var ka in ve mai mai nge ka ti a. A fim chi rak zu a rawn chhawp a ni. Ka pi hetiang ka ei ngai lo, ka in ngai lo. Aw, a var i ti mai sia a ti. Tuiso a bawng te pawlh ka sawi na nia ka ti a, e ni maw a ti. A nih leh kha kuva ti ka ei ngai lo. A nih leh kha meizial cigarette ka ei ngai lo, ka zu ngai lo. Ka ti ta zel si. A tu nge maw i nih reuh le? Min ti a. Ka ipte kha va en ta, Bible hi va hmu ta, picture roll va hmu bawk a. Tu nge i nih? Min ti ta. Ka insawi ta a. A va tlan chhuak a. Ui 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 ka sak lutuk thenawm te u van tir koh ka thleng a va ti. Zu te kha ka va chhawp vel a, oi ka zak lutuk, a lo ei duh reng, a lo in duh reng reng lo. Kuhva leh meizial te ka va chhawp a, in duh reng reng lo. Tlangval fel tak mai hi Pathian thu riltu ka thleng a, u i ruai ang a ti ta. Zanah chuan thu kan sawi ta. An inhlan ta vek a, kan khuai hianin kum 12 kan lo awm tawh a, vawi khat mah kan inkhawm ngai lo va. Pathian hi a awm hian a awm lo hrim hrim helaiah hian. Khawngaih takin cham la kohhran i din ang min ti. Mahse tukah Daniel Paul inkhawmpuinaah khan zanah thu ka sawi dawn si. A Lalpan rem chuan ka lo kal leng ka ti hei kal leh khawm thei ta lo pawi khawp mai. Chutiang chuan zingkhua lo vara bus a lo thleng ta. Khatih lai khan rambuai lai kha la nia. Aizawl to tut kha cheng 15 chuan man a ni. Cheng 20 ka nei ni kha inhriang a. Ka hotel ria man cheng nga, ka chaw ei man cheng nga a ni. Cheng 10 ka pek chuan bus fare a daih ta lo tlat mai ni. Tinge ka ti ang aw ka tia ka tawngtai ta a. Chuan bus a lo thleng ta, kha ka pi, ka thlen man leh ka chawi man ka peng che ka ti a, cheng 10 chu kan pe ve dawn a. Van tir kona pek sak tawh che nanga min pek ka ngai lo, rawn ti ta tlat mai. Nangin thlarau chawi min rawn chawm a, kei tisa chawiin ka chawm che ni mai, min pe duh reng reng su ti ta. Cheng 15 chuan Aizawl ka thleng leh thei ta a nih chu. Chuan Aizawl chuan thu kan sawi ta a, Pathian khan hna thawk ta zel a, khawvel ram zau khan thlir a tih hla kha khan solo ta bawk a, khan sa ta bawk a, mi khan lo tap tliar tliar chuan nu ho khan thawhlawm an khawn a, ka pocket money tur kha mi rawn pe chho zel a tikhan ka lo daih zel a. Pastor Rona khan Champhai ah crusade ka nei dawn, lo han advance la, ground work lo han ti rawh tia min tir chho a. Champhai ho in, nu ho in ka chanchin an hria thu kan sawi khan pawisa an khawn khawm a cheng zali min lo pe leh a. Ka cheng 20 kha pung chho zel a. Pathian rin hlawk zia chu ngaihtuah rawh u. Chuanin a tawi zawn hla deuh kan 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 khum daih phawt teh ang. Chuan ka ti tawp mai ang. E America kal hi a tul ta tlat mai a ni. Health zir hi ngai, medical zir ka mamawh tih kha ka hria, zawlnei ziak atang khan. Pastor Rualchhina fanu Ziri sawn form kha min lo hawn sak a, ka fill up a ka zut hawn ta ual ut ah khuan min lo accept ta. Visa ka zu try ta a nih chu. Visa ka try dawn khan Bualpuiah khanin crusade hi chak awm lutukin ka vawi khat kal pelh chhun chawlh ah khan Pathian thu kan sawi a, chawfakna ah. Ka pu kan khuaa Pathian thu rawn sawi ve rawh i thusawi ka ngaithla chak lutuk an tih avang khan crusade kha ka chak em em mai a ni, Saiha chhak Bualpuiah sawn. Mahse, ka zuk kal ve ta Kolkata chuan interview na ah chuan ka va lut ve a, Mizoram House ah ka thleng a, visa chu interview tur kha in hriang nangni chuan an nghak thup a, hnung berah khan ka thu ve a ni. Midang an ko zel a, an chhuak zel a, an ko zel a, keimah chiah min ko lo a ni. Ehiau. Hei hi visa ka hmu ve dawn lo a, koh pawh min ko ve si lo ka ti. Keimah khan ka thu ngal mai a, ka rilru kha ka siam ta a ni. Lalpa, visa ka hmuh loh chuan i thu ni se, Bualpuiah ka crusade mai ang. Visa ka hmuh chuan i thu ni se ka ti zel tikhan. Rilru hahdam deuh khan ka awm a, min ko ta reng reng lo mai. Nakinah chuan peon pakhat hian file hi rawn pawm chhuak ta ta a, Ka bulah hian lo kal a, hei hming a ni em a ti a, ni e ka ti a. Naktukah i visa rawn lam rawh, ha i file hi ti ta mai. Min ko ve dawn nang e ka ti a, ko ngai lo nang chu ti. Pathian hming fakin awm rawh se. Mahse ka lawm miah lo. Min ko ka ring lutuk, min ko lo kha, ka rilru kha hnual vek tawh. Mizoram House ka va thleng a, ka pu i va hlim lo mel ve, visa i hmu lo ni maw an ti a. Hei min rawn pe ringawt nia ko lo in. A hlim rawh hlim rawh i a lutuk an tia, ka hlim chawp ve ta mai mai. Visa ka hmuh tih hria khan nutei mi rawn phone a ni. Pastor Biakchhawn a ni em? Aw ni e. Congratulation. Aw ka lawm e. Enge ni tak? Nutei ka ni. Pu Thangliana Monu, Maryland ah ka awm. Ka Unguri khan visa hmu ve a. Hei naute ka nei dawn a, ka Uzunguri kha kan chah thla a. Tawng a thiam si lo va, i rualin lo chhuk pui ta che khawngaihin a rawn ti. Nute ka rawn kal ka ring lo. Engati nge tia ticket man hi sing ruk lai a ngai. Engti kawng maiin sing ruk chu ka dam chhung hian ka neih pawh ka ring lo. Visa ka hmu ve mai mai a ni ka ti. A ni maw a tia chuan a kar leh kar hnihna velah phone dang a lo ri leh a. Bualpuia crusade ka lo tum tan dawh tawh mek lai hian Pastor Biakchhawn a ni em? Ni e. Nutei kha ka nia. Lo ti leh ta. I ticket tur leh ka unguri ticket tur Kolkata Liaison Officer hnenah kan thawn thleng tawh. Khami ticket kha i rawn thlawk thla dun dawn nia rawn ti leh ta mai. Ticket kha ka lei a ngai reng reng lo. Pathian ringtute tan hian engkim hi Lalpa hian a lo ruahman vek a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chatuan nunna kan neih kha chu kan limna chu thuhran ni rawh se. Kan nitin nunah pawhin Lalpa hi kan rin ngam chuan a rin tlak a ni tih ka sawi duh a ni. Thalai teu he nun Isua neih nun hi zir ve rawh u kai. Chu chu beisei rawh u Isua chak ber pawh ni. Ngaite kawngkhar bula dingin ka kik hi tu pawn ka awrhia kawng a hawn chuan a hnenah ka lut ang a ti tlat. Kan thinlung kawng hi kan hawn duh phawt chuan Isua hian min chenchilh hi lo chak lutuk a ni. Isua nei si lo a Kristian nih hi lo hahthlak lutuk a. Isua Krista nei si lo a Seventh Day nih phei chu ai hahthlak awm lo ang. Sahdah nghei tum a nghei hlei thei lo te, Seven day ve tang tang bang duh bawk si lo. Han biak ni khuai dam em te aw dam e tih ngai ho te hi maw a hrehawm awm hi ka ti. Pathian thu hi Isua Krista nena kan nun ho chuan theih loh hi a lo awm lo. Tuilian ka dai kai dan te ka sawi hman tawh lo. A thil dang tam tak dam lo ka tawngtai an lo dam mai dan te, Dinthar nula tawng thei lo ka tawngtai laia ka tawngtai la la kan Amen ma rawn tawng mai dan te a sawi tur hi ka ngah ve em em a ni. Lalpa thil tih ropui tak mai hi. Chu Pathian khawngaihna avang chuan chhandam kan lo ni tih hi kan thinlungah hian chiang phawt se, kan Sabbath serh hmasak vang ni lovin, kan vawksa ei loh hmasak vang ni lovin, mei kan zuk loh hmasak vanga chhandam ni lovin. Hetia kan awm reng lai hian a Fapa Isua Krista thisenin min lo tlan a. Kan bawhchhiatna te kha min ngaidam a. Ama tan fa siam turin min lo ruat lawk tawh a. Chu chu rinna kan lo var pawh chiah a, kan duh thlanna ngeia Lal leh Chhandamtu atana Isua kan lo thlan chiah atang khanin nun hi a lo intan atah hian kan chhungah thlarau kha a rawn chentir ta a kan hriat loh hlanin thil sual reng reng tih chak tawh lohna, a tha lo apiang bansan duhna, a tha apiang tih chakna nun kha let ling ta, chu tak chu piang thar tih an lo sawi hi a lo ni a. Chu chu keimahni tih a ni mai lo, kan chhunga awm Pathian Thlarau hnathawh an ti tlat mai a ni. Chu chu min an ring ngam a nih chuan eng anga harsatna pawh lo kal sela, khami an tawn tlang khan a ropui ting a lo ni. Chuvangin tunah pawh hi mi thenkhat thu kan han sawi ang a, hengah te pawh rawng kan han bawl dawn a. Thu dik an rawn hriang a, Thlarau Thianghlimin an thinlungah hna a rawn thawk ang a, a chawlhni dik te serh a rawn duh ve dawn a ni. Mahse khatah chiah mai khan Satan a awm mai mai thei tawh lo. Nupui te hmangin emaw, pasal te hmangin emaw, farnu te emaw, nuṭa te emaw hmangin min rawn tibuai ṭhin. A nih lo pawhin Kohhran hruaitute hmangin, Pastor te hmangin, ṭhian ṭha te hmangin min rawn vau ṭhin a ni. A nih lo le kan eizawnna kawngah te pawh e Sabbath ni ka serh chuan ei ka hmu dawn tawh lo a ni hi, Sabbath ni a hna ka thawh si loh chuan tih te pawh kha a awm thei a ni. Mahsela, niruk chhunga khawvel zawng zawng siamtu khan Sabbath nia kan thawh loh ai min pek kha a harsat lo lutuk. Amen. A thei leh lutuk amah kan rin ngam chuan. Nebuchadnezzar hun lai khan Sadarak, Mesak, Abednego te kha ngaihtuah ta ila. Milim be tur a ti lui an ni. Mahse anni khan Isua Krista an lo nei tawn thinlungah van te lei te tui fin leh tui hna te siamtu Pathian khan lo be tawh, an lo worship tawh. I milim hi chibai kan buk dawn lo. Kan Pathian a rawn kan bawl chuan rawh tuina meipui tang pawn min chhan chhuak thei. Min chhan chhuak dawn lo pawh ni sela i milim chibai kan buk dawn lo reng reng an ti hmak. A tawp khawk ve ni kha kha. Hal ral pawh khan ngam a ni. Mahse khatiang khawpa inpum pek kha hal ral kha Pathian khan a lo phal aw zawng lo. A mite kan ral mai mai kha lo phal reng reng lo. Meipui an han paih ta le a ropui zia lo lang ta. Mei rim pawn nam lo a, mei pawn a kang thei lo a. Ropui lutukin Babulon ramah Lalpan roreltu a dah ta a ni. Amen. Chuvangin unau duh tak te u Pathian rin hi i hlau lo ang u. Zan dangah, zan tin an tih te pawh kan la ti thei ang a nakinah chuanin ka hre lo a. Sawi tur hi tam duk a ni Pathian rin tlak zia hi maw. Chuvangin zainah hian he Sabbath ni, ni sarih ni siamtu kan Pathian a hi Pathian rin tlak khawngaihna leh hmangaihna a khat a, kan eizawnna kawng zawng zawng te pawh min ruahman sak vek thei a ni. Vawiin thlengin kha cheng 20 kha la ral lo a, hei ka lo chhuk thlaknaah 75 chawi tur kha ka rawn nei ve hlauh mai a, ka chawi a, top up man chu ka nei ta lo, mahse Pu Mawia'n top up min leisak kha. Thawmhnaw te hei ka thlen in ten min lo leisak zel a, Pu Muansanga ten. Pathian hi in tum chawp Pathian a ni a, mihring te hmang khan a mite hi a enkawl mai a ni. Chuvang chuan enge ka ei ang, enge ka in ang tih kha lungkham suh u. Sabbath kan serh dawn avanga ei tur tlachham tur anga inhriat te kha Pathian khian a duh reng reng lo. A duh chuan mana pawh kha rawn sur tir leh mai ang. Awm lo atangin awmah a rawn siam leh mai dawn a ni. Chutiang ang Pathian chu kan Pathian a lo ni a. Chuvangin kan Pathian min hruai dan hi chhandamtu min hruaina lam tluang ka thlir let hian a ropui ka ti a. Van lawmna kim ka neih theihna tur khan ka lei lawmna kha min han sut hriat sak phawt a nih chu maw? Hnawhchhuah vak vai in leh lo nei lo angin min han dah phawt a, mahse amah rin chhan tur khan amah kha lo insiam a. Ka nu leh pa te thu kha lo awi ta ila, Sabbath kha lo ser ngam ta lo ila, vawiinah hian USA ka lo kal lo ang, tunah ka vawi riat lo kalna a ni tawh. Australia te ka thleng lo ang, mahse Australia te pawh hi ka kal tawh, Canada te pawh ka kal, khawvel ram hrang hrang Israel ram te chenin khi ah Far East ah enge a ni Malaysia te Singapore ah te tiang khan khawvel ram hrang hrang Lalpan min fan tir a, ka pa thu kha lo awih ta zawk ila Pathian thu hi pawm ngam ta lo ila. Vawiin hi ka thleng dawn lo a ni. Chuan kan Lal Isua chuan engtin nge sawi kha? Tu pawh ka hming avanga a nu emaw, pa emaw, pasal emaw, nupui emaw, a farnu emaw, nuṭa te emaw, a u leh naute kalsan ngam chuan a let za an hmu dawn tun dam chhung la la hian hun lo la thleng tura chatuan nun an la chang bawk dawn a ti. Amen. Kei chu let za mai ni tawh lo, let sang ka hmu tawh lo. Le Sangtel unaute pawh min hmangaihtu vek in ni helai mi zawng zawng pawh. Chuvan helai ka rawn thleng te hi maw mahni inthleng angin ka awm. Ka inti lal em em nute ten ka duh duh ka sawi ringawt chu chu lei rawh chu chu lei rawh kan ka cham tawh ka ti mai. A lei hmiah hmiah mai balhla kan la cham tawh nute lei rawh lei leh tawp. A hausakna ren rual lo chentu kan ni. Chuvangin Zaina hian i hlim ang u khai. Kan Pathian hi Pathian te Pathian, Lal te Lal hotu te hotu a ni a. Amah ring ngamtute tan rin tlak a ni tih hi Zaina khan sawi thei ni se, Lalpan kan za tan thu malsawm rawh se. Kan Pathian in min hruai zel thin, chu chu hriain ka lawm em em. Ka duhzawng thil ka ti apiang ama kutin min hruai zel thin tiin Pathian i lo fak ho teh ang. Kan hla hruaitute lo kal sela.